An hnathawh dan hi ah malaria te thisen hi an la thin a ni. Tikhanin ani chu thisen hi tun hma phei chu a la tam lutuk a, complaint te a lo awm deuh ti tuai leh nghal a maw? Hna hi thawk tha a chu. Pathian malsawmna liau liau ni ve in ka ngai. Kei aia mi tha tak tak pawh an tam dawn lutuk. Hnathawh te a record in a vawng fel fai tha em em a, engemaw rokhawlh leh harsat thu ah pawh Ih chutiang khatiang chu tih hi han zawt ila a sawi nalh nalh thei zel a ni. A hnathawh te hi a thawk tha a, a record tha bawk a ni. Vantawng Official Channel thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te duhsakna chibai kan buk a che u. Vawiin hi August ni 27 2024 thawh leh ni a ni a. Tun tumah hian hmanni lawka India ramin British awpna lak atanga zalenna famkim A hmuhna ni Independence Day lawmna New Delhi-a August ni 15 a nei a, Mizoram pumpuia Accredited Social Health Activist, ASHA, zinga thawk tha bera thlan a nih avanga a bik taka tel tura sawm Thenzawl Vengthar nu Pi Zairemmawi kawmna leh hetianga hnathawk tha bera thlan hi a phu reng em? Engtiang takin nge a thawh thin tih te a Asa Mobilizer leh Health and Wellness Officer kawmna kan rawn ti chhuak dawn a, hetianga mi hming tha chawimawi tlak te hi Mizo mipuite pawhin kan ngaihhlut a, kan dah pawimawh thiam zel a tul hle a. Kan channel ah hian hetianga mi chhuanawm, mi bik ang chi kawmna hi a remchan anga rawn dah zel pawh kan tum ang a, chutiang hriate chuan min bengvar thin turin kan ngen nghal bawk cheu a ni. Pi Zairemmawi, ka pi chibai le. Umm chibai. A hmasa in i hming leh inchhungkaw chanchin tlangpui te min han hrilh hmasa ta che. Umm ka hming chu Zairemmawi a ni a, kan chhungkua hi tunah hian paruk kan awm a, kan fate hi pathum an nia, kan pa u hi kan awmpui bawk a chuan Chung ho chu kan cheng ho a nih chu. Umm Thenzawl veng thar a ni ta rawih ni veng hi. Umm Thenzawl veng thar ah. Umm tichuan Asa kha engtik atangin nge i thawh Asa ah hian? Kum 2014 August atangin. Umm hei kum inah khan nichina thu hmahruai kan han sawi ang khan Mizorama Asa thawk tha ber kha Thlan chhuah niin Independence Day ah lawmna New Delhi ah khan i kal niin kan lo hria a, khalaia kha eng nge ni thlan chhuah i nih dan i lo hriat tan tirh dan te leh a khalai hrim hrim a eng nge ni i han sawi theih laia kha min han hrilh leh la. Hemi hi ka hriat tirhna chu ih Serchhip a kan coordinator hianin ih kan hnathawhna lai khanin min rawn phone a ih Asa ah hian ti tha ah an thlang che a chu chu ih inpa ID vel Aadhaar vel min lo thawn ta che a phone number te te min rawn ti a tichuan hmanhmawh deuhin ka fate ka phone ta a. Chumi a number chu ka thawn tel bawk a chuan an lo han thawn chho a a hnuah khanin a kar leh hnu velah aniang Aizawl lama kan pu Pu Maenga kan tih mai khanin min rawn hrilh leh ta a tichuan ih chu chu ka hriatna dan ania kei phei chuan ka hriat tirh chuan ih a va mak dawn ve aw a va lawm a lawmawm bawk sia te ka ti a ni a tih ngaihna vak pawh kha ka hre lo a ih. Kan pi te pawh kha ka va hrilh a hetah Thenzawl a ih kan mobilizer ber kha a van lawmawm ve aw te min lo tihpui a tichuan ih an Delhi ah te hei Independence Day hmang turin ah an ti cheu a in kal thei angem te min rawn ti a kan pu chuan ih. Kei phei chuanin a ka hre lo le kan lo inrawn khawm phawt ang a, ka lo la hrilh tha leh dawn cheu nia te ka ti a, a hnu a tuk tuk leh velah khan ka va hrilh leh ta, chutiang vel chu kan ni. Umm, ka laiah khan engtiangin nge an thlan tih leh engvanga thlan nge i nih tih kha an hrilh che em? Engvanga thlan nge kan nih tih chu chu kan pu kan pu chu ka va zawt a. A pen hre thiam chiah lo a tunah hianin keini ina kan thlan che pawh i ni chuang lo a ih khu lam atanga ih hotute atanga ih i record hi a tha a an ngaih avangin an rawn thlang turah che kan ngai ringawt a an ti ve a. Mahse keimah tih theih a ni lo a, ih helama kan pi te hei health worker te leh kan doctor te pawh umm engkimah an tangkai tihna a ni mai a, ih khang vang te pawh kha a ni vek a ni tih kha ka sawi duh bawk a, ih a bak vak kha ka hre tawh lo chu chu Pathian malsawmna liau liau ni ve in ka ngai ih kei aia mi tha tak tak pawh an tam dawn lutuk ih chuvangin kei chuan Pathian malsawmna ah ka ngai tawp a ni mai. Ni e tiraw a lawmawm khawp mai ropui khawp mai Mizoram hmun hrang hrangah khaw tinah hian asa hi an awm a tiraw chunga Mizoram aiawha Independence Day India ram ni ropui ber a lawmna New Delhi a kal tura thlan han ni a kha a neu lo khawp mai a. A uat hran leh khatiang ang kha chu in dawng hran lem lo em? Dawng hran lem lo a, hei hemi ka hma a kan chhawp hi kan dawn a ni mai a, a bak chu a awm chuang lo mahse a lo a nihna hi a ropui ka ti ve hrim hrim a, ka lawm em em a ni tunah pawh hian heng te pawh hi dawng lo mah ila a. A nihna min pek pawh hi a lawmawm ka ti tawk lutuk. Khung laiah Independence Day te pawh min hman tir lo mahsela ka lawm tawk lutuk. In hnathawh khatiang anga hnathawk tha nih i ti mai teh ang. Khami anga han thlan chhuah nih kha ni e a lawmawm dawn khawp mai a. Asa hi nia mi tam takin eng nge ni In tih bera pawh hi kan hre lo mai thei kha lai kha tawi fel deuh hlekin helaia in hnathawh thin dan tlangpui a kha min han hrilh leh lah thang a. Aw. I Raipuar hei nu Raipuar ho hi i an tia an Raipuar tan tir atang hian i sub center ah ANC te kal tha tur hian i kan hrilh thin a chuan an inah te kalin ih an kal hun tur awm te kan hrilh a tikhan ih chu mai piah lamah umm nau an lo pai pian khan ih naute te kha kan la kan ngaihtuah leh thin a an nau an nau neihna hmunah te kan awm thin a ni chutiang chuan kan hun te kan hmang ve thin a neuh neuh hi a awm ve nual a ti hian ih hei naupang kum nga hnuai lam hi kan chan a ni ve tawp mai. Umm a ni chu a ni leh ah Delhi in han chhuk thlak dan hrim hrim mai a kha in pa Pu Vena nen khan in kal niin ka hria a hei eng nge ni i thiam ang ang in han sawi hrim hrim teh a hmain a Pu Vena pawithlawhna pawh la chuang bik lovin kan ring deuh a han sawi hrim hrim teh hriat a chak awm hrim hrim alawm ale. Engtik nge in kal tih te maw? Kan pa hi kal ve turin an tih khanin a van lawmawm ve aw ka ti a, hei ni e nupa keimah mai ni lo a kan pa a kal tel ve thei te kha ka lawm lutuk a ni. Ih chuan ih zingah kan thlawh chhuah hma dawn avang khan ih thawh tan ni ah. Kha kha engtik ni nge kha? Ih August ni 12 khan Aizawl kan pan phei a zanah Aizawlah kan riak ta tichuan zing dar sawm leh minute 20 velah Lengpui lam kan pan thla a tikhan ih thlawhna ah kan thlawk thla ta a ih Kolkata te Kolkata khan a tum a ih Kolkata tum hnu khan Delhi lam pan chuan kan thlawk leh ta a, e kan pa pawh ka inchhir lo khawp mai a nuam ka ti lutuk a ti ve a, ih ani pawh tunah hian a inchhir loh thu hi a la sawi reng a ni. Delhi ah khan engtiangin nge hun in zuk hman ber? Kan thlen kha a tlai tawh ang reng a, ih Delhi kan thlawh kan khami hnu khan tihfel neuh neuh tur te lo awm leh vangin ih sawlai Aizawl atanga kan pi min hruaitu khanin khut atang khan min tawp san ta a Delhi atang khan chuan khulaiah min ngaihtuah tu tur a kha a hranin an lo awm leh ta a chuan Mizo emi? Mizo ni lo vai ih ani khan min lo ngaihtuah char char a kan thlenna tur kha ih health department ih international hostel an tih ah chumi hmuna min hruai tur chuan motor in ih mi a rawn tir ta tikhan min lo nghak fel thlap a tikhan kan awmna tur hmunah min dah a engkimah min ngaihtuah tawp hi ni mai a. Ei leh inah pawh ih kan ril a ṭam hman lo chutiang vel chu kan ni min ngaihtuah lutuk. Umm in hun hman dan tlangpui kha khulaia Delhi India ram khawpui ber maia Independence an han lawm te kha eng nge ni a hmuhnawm em khang vela kha i theih ang angin. Umm. Kan thlen tuk khanin zing dar thum velah in ready turin min ti a, zing dar thum velah khan kan tho a tikhan kan insiam fel a, kan chhuak a, kan lawmman hei lawmman min pek tur hi ih Nehru Planetarium hmunah a nih avang khan ih bus in tikhan ih state hrang hrang atangin ih Asa te leh ih health worker kan tih ANM khang ho te kha ih bus pahnih ah min phur chhuak ta a chumi Nehru Planetarium ah chuan min hruai a a hmun pawh a nuam in a ropui lutuk a chumi kan hman zawh tawh hnu chuan ih hmun nuam tak tak te min fanpui kual a ih a nuamin a hlimawm lutuk a ni. Chung vel chu ih kan hun hmasa a ni ta a. Chuan a tukah khanin ih Independence Day ni tak khan chu dar thum velah bawk in ready turin min ti leh ta a. Dar li vel bawr ang a nih chu. Zingah maw? Aw zing dar li vel bawr vel khatiangah khan ih kan bus hunna hmun hi a han hlat deuh avangin ke in kan pan thin a chuan hma tawkah kan chhuak phei ta Independence Day chu ih Red Fort ah kan va hmang ve ta a kan kalna hmun tinah khan mi an lo check uluk em em a ni chutiang chuan hun nuam deuhin kan va hmang ve a ni. Khawilai hmunah nge an thut tir cheu Prime Minister thusawi te kha in hlatem in awmna nena in hlatem a thusawina hmun te. A thusawina hmun kha chu hetah a han sam deuh avangin keini awmna atang kha chuan ih a han hla ve ang reng. Mipui kha kan tam hrim hrim a ih mi tam tak kan ni chair te hi engtin nge tiang zo zai te a awm theih te ka ti hial ni kei phei chuan. A nih leh India ram atang khan Independence Day hmanga kal hrim hrim nangmahni ang eng nge ni a sa kher lo eng emaw a khatiang ang kha zuk hmuh te em emaw hriat emaw kha in nei em? Umm nei ve e hei Mizoram atang pawn ih kan inhmu a ih midang tam tak pawh state dang dang atang tangin an tam dawn lutuk a ni. Mizoram ami min hmuh te pawh khan kan inchibai ve lawp lawp a ih. an fel ka ti a khang te pawh keini nia Mizo inthuamin kan lo inthuam ve vang khan min rawn hre ve turah kan ngai a ih hei a naupang hruai ang te sikul naupang maw khatiang ang te hruai ang te pawh kha an awm ve a ni khang ho te nen pawh khan kan inhmu a hei hemi kan khua Thenzawl ngei atang pawh hianin kal ve an awm a. Eng eng atanga kal nge kha chu ka hre chiang chiah lo a ni pawh umm khatiang vel kha. A nih chu. Eng nge ni puan chei te in zuk bih em ni? Engtiang in nge in in dress? Umm Mizo in chei khan chumi hmunah chuan ih kawr chei leh puan chei kha kan zuk bih ve a, hei kan pa pawh Mizo inthuamin a inthuam ve bawk a. Ih state danga kal ve a sa khatiang anga an thlan chhuah ho a kha Chutiang chuan an hnam incheiin an inchei ve em? Umm, chei ve e. Thla te pawh a then te nen te chuan kan la ho ve a. Ih Mizo inthuamna te pawh khan lo ngai hlu ve lutuk a ni. A mawi pawh an ti a. Chutiang vel te chu kan nia a. Aw, khung lai, khulaia Independence Day lawmna ah kha chuan hei helaiah chuan sikul naupang lam kan en a, khuallianin flag a pawt pharh a, India hnam puan zar kha chutiang chu a ni deuh mai a, sipai police lam eng nge ni contingent pahnih khat te a awm theih chuan tih a ni mai a, thingtlang ah te phei chuan a tam zawk a awm lo va, a inpui hlei ti viau lo maw, eng eng nge a i mit han la zual leh hmuh nawm i tih zual in zuk kalna ah khan. Nia pui hleih khawp mai hei a pui ka tih pakhat chu an Red Fort hrim hrim pawh kha a lo turu ka ti lutuk a nia kan pian tir atanga kan vawi khat hmuhna te nia ih a hmun te kha a zau ah an hungna te kha zau a sei hi ka ti lutuk a tikhan mipui tam hrim hrim a hmun zawl pawh kha a zau ka ti a ni a khami chair an dah zo zai ringawt mai pawh kha a turu tham ka ti a. Chuan ih helicopter atangin ih pang tiang lehkha nawi mawi lehkha mawi ang chi pangpar mawi khatiang kha an rawn ih vawm thla phei chuai chuai te kha mawi ka ti a chung vel chu Air show air show te awm em thlawhna rawn in show hrim hrim te air show ang kha kan haw hei kan haw hma kan haw tlai vak lo a kan hotu te khan ih chu min chhuahpui leh hma vang khan ih Pu Modi a thusawi lai khan kan haw ta daih nih chu. E, a ni maw? A engpawh ni sela kha Delhi tlangah India ram ni pawimawh ber mai lawmnaah a chawimawina ropui tak mai a ni a, i sawi ang khan award leh eng nge ni lawmman a pawisa fai te keng tel lem lo mah sela a ropui hrim hrim a in hnathawh that in inpekna te Khatiang anga hriatpuina in han hmu a kha keini pawn ih a lawmawm kan ti a, kan lawmpuiin kan chhuang tak meuh meuh che tih kha kan han sawi duh a. Tichuan ni 15 August ah Independence Day in hman zawh khan a tukah in rawn haw leh nghal mai nge? A tukah kan rawn haw nghal ta a tichuan Delhi atangin Calcutta kan tum a, Calcutta atang khan Lengpui kha kan rawn thlawk a tikhan Lengpuiah chhum a tam lutuk avangin kan tum thei lo va chuan Agartala ah kan thlawk thla leh ta a, Agartala khan rei fe ih an nghak a Lengpuiah tum turin a thlawk chho leh ta a Lengpuiah khan engmah hei a tum leh thei loh vang khan chhum a la tam lutuk a Agartala bawk chuan ih a let thla leh a thlawk thla leh ta a kan tum leh ta a ih Agartala atang chuan Kolkata ah zan kan zuk riak ta a zanah pawh dar 11 bawr vel dar 11 chu la ri lo deuh ang chutiang velah chuan kan thleng thla a ni. Chuan a tuk a inrawn let leh i Mizoram a inrawn eng lo ta a tuk a engpawh ni sela kha a tlangpuia chu in kalna te khatiang ang in rawn dan te kan han hre ta eng emaw kan han inkawm takah khan ah an a conclusion a khar nan te pawh han sawi duh hrim hrim kha i neih ka ring a han sawi la kan duh tawk mai dawn nia aw. Ei kan khaw mipui te hian min lawmpui em em a, a bik takin ih lawmthu ka sawi mawlh mawlh a ni keinin an group post na te khanin ih keini chhungkua hi tumah kan awm ve loh avangin a pawi ka ti lutuk a khangah te khan lawmthu kan sawi thei lo va chung angah te chuan min lo hrethiam se ka duh a ih min lawmpui tu te zawng zawng chungah khan thinlung leh tih tak zetin lawmthu ka sawi a ni. Umm awle inkawmna hun tha tak min siam sak a kan lawm lutuk e aw. Umm e keipawh ka lawm lutuk e. Ok Hillary Mawi ka ni a Thenzawl CHC hnuaia ASA mobilizer ih ka ni a Thenzawl CHC hnuaiah hian ASA 12 tunah hian ih kan nei mek a tichuan Thenzawl khawchhung bikah hian ASA pasarih an awm a tichuan eh Zairem Mawi Vengthar ASA hi kumin kum 2024 Independence Day August ni 15 ah a lawmna hmunpui he Delhi ah Kal tur khanin a sathawk tha Mizoram aiawha ih kal tura pakhat thlan kha a rawn ni a, ani kan thlan chhuah dana hi ah Mizoram pumah district wise ah khan Serchhip district ih a thawk tha ih kan ni a chuta tang chuanin eh kan han en chik leh ah khanin ah Zairemmawi Thenzawl Asa hi ih. kal tlak a hnathawh dan te kan han enin kal tlak niin kan hotu ten an hria a chumi ah chuanin eh India rama Independence Day lawmna hmun pui ber eh Delhi ah Mizoram aiawhin a zuk kal ve ta a ni. Umm chu chu Pi Zairemmawi kha khawi veng a sa nge ni le enge ni khatia Mizoram pum a sa tam tak zinga thlan chhuah bik an nihna lai taka kha. Umm Thenzawl Vengthar Asa a ni a main center sub center hnuaia Asa thawk a ni a ih an hnathawh dan hi thlatin report kan siam thin a chung kan report te chu ih district ah leh Thenzawl CHC ah te kan report thin a chung a report te atanga thlan chhuah chu a ni. Umm chulaiah chuan eng nge a tih that bik na riau lai a an fak awm bik na lai riau kha a nei turah kan ngai deuh a khatia thlan chhuah bik ah kha chuan. Umm nia asa te hi ah nu naupai te nau nu leh naute hriselna kawnga hnathawk tu tura voluntary worker te an ni a ih a grass root tak tak ah nu te ina kal chilh a naute te tlawh a enkawl tu te an ni a chungah chuanin ah a thawk tha em em a nu raipuar damdawiin a hruai chungchangah chungchangah te naute ina tlawh kawngah te ih a taima in a fak awm em em a tin pawimawh leh em em pakhatah chuanin ih report an report te an hnathawh dan record vawn that te hi pawimawh em em a ni. Eng ang pawhin Asa khan hna lo thawk tha sela a record kha a vawn that miau loh chuanin en leh tur an neih thin loh chuanin ih hnathawk tha lo an ni leh mai thin a. Zairemi bik hi chu eh a hnathawh te a record in a vawng fel fai tha em em a, eng emaw rokhawlh leh harsat thu ah pawh ih chutiang khatiang chu tih hi han zawt ila a sawi nalh nalh thei zel a ni. A hnathawh te hi a thawk tha a, a record tha bawk a ni. Nuam awm ka ni a, Thenzawl Health and Wellness Centre ah hian Health and Wellness Officer in ka thawk a, ah tun Independence Day a ah Pi Zairemmawi kan Asha kha Mizoram a Asha thawk tha berah thlan a ni a, a hna hi tlin em em mai a, a kum tam tawh ang hu in amah mai piah lamah a fate thleng hian an pui bawm thin a, ah Raipuar ni a ni emaw vaccine naute pek ni te pawh hianin rawn kal loh hi nei ngai lo va, a phu kan ti a, kan lawmpui em em a ni. Asha hi Mizoram khaw tinah khan an awm em? Aw, population a zir khan Asha awm dan tur hi a awm ta maw? Population sang hnih nge sang khat zanga chinah khan Asha pakhat awm tel tur kha a nia. Thlang lampang West Clinic ah khuan Asha panga awm a an awm a, he lampang Health and Wellness Centre ah pakhat. Kanan clinic ah pakhat an awm bawk. Umm a ni tak chu. Umm tichuan khang Mizoram pumah khan Pi Zairemi kha umm hnathawk tha ber a thlan a ni a, Independence Day lawmna New Delhi ah hmang tura hruai thlak hial kha an ni a. Khami an hnathawh dan a kha nangni hian engtiang chiah in nge in lo enpui dan? An hnathawh dan hi ah malaria te thisen hi an la thin a ni. Tikhanin ani chu thisen hi tun hma phei chu a la tam lutuk a, complaint te a lo awm deuh ti tuai leh nghal a maw? Hna hi thawk tha a chuanin thla tinah thla tawp lamah hian report hi an rawn thawn ve thin a. Chuan Raipuar nia Raipuar an zawng chhuak a, tunge hei ngawi reng a lo rai a thenkhat te chu in report duh lo te hi an awm ve thin a, hmanhmawh lo te hi maw? Khang ho kha inah te kal kualin an zawng chhuak a. Chuan naute vaccine pek ni ah hian kha kha an phone kual thin bawk. Mipui tam takin a kan hriat loh lampang a ni a, i ti mai teh ang a sa chu hre lar viau mai la. Lawmman hi engtiangin nge an neih ve? Thlabi hlawh hi an nei lo va, an hnathawh that an a zir khan incentive an la thin a. An hna hi hahthlak a maw? An lawm an lak in a inhen lo. Umm a ni ka ring deuh a chu chu sorkar lam te pawh hian an hnathawh hahthlak dan leh an tangkai zia ngaihtuah hi chuan an dinhmun siam that deuh dan kha awm sela an duhsak pui awm khawpin kan hria kha lai kan sawi lan zauh duh vang a nia lawmman an neih dan kha kan zawh che ang pawh ni sela kha hei kan ngenna angin Pi Zairemi chungchang Min lo sawi sak a, kan lawm lutuk e aw. Khati zawng kha tun tum atana Vantawng Official Channel kan thlir leh kan ngaihthlak ho theih a ni a. Kan channel min hlut sak a, min lo thlir sak thintu zawng zawng chungah lawmthu kan sawi thar leh a. Khawngaih a subscribe, like leh comments te min lo tihsak hram hram turin inkhawngaihna kan han ngen nawn leh che u a ni e.